principles of inheritance khat lem te po in next one a buai vek don settings chu wang chuan board a buai vek don chu wang chuan a huna thlen tum ve tur huna thlen tum tur chuan test kha next week ami in prepare chatur text a training karon set le do na chu kan chuan in en uluk tur principles of inheritance and variation kan en le zwai zwai class 12 in zir sania tin reduce syllabus a thil tamwak om lawa chu wang chuan buaina vak tur om lawa kan lungai lawang ama chuan complementary genes kan ti te thil har sa ve deuh kha a china ma se kumina hianin in van nei don nge kan shelawa chuwang chuan thil har sa in zir don lawa a chun hi chu kan thiam chiang tur ani masa in principles of inheritance and variation a chuan enge hei tuna kan soi china chuan tuna kan soi chin dana chuan genetics kan ti khani hei genetics in chiang ti ru study of genes and their functions kan ti hau zong kan zirna khani chuan inheritance sungchanga hianin engwangin e hemi topic hi poimo kan ti chuan genes su in chiang ti ru parents to offspring sa kanin pass chong ti in sheto tuna chuan kan sheto tiru mase khanghun lai kha chuanin khanghun lai han ti lema mo sang khat zakwa ma kha chuanin inheritance hi nu le pa te a changte pi le pu changte in engtin nge a engber hinge kanin tha chona engthil hinge kanin pass chona engtin nge nu le pa te chuna kan ron chua theina chan kha shia talani lo ma se tu hnuwa chuanin hemi Mandela experiment zara hianin tuna chuanin kan lo shita tu ta chu wang chuan thil tharlam le khatiang khan anilem to lova kumtam takum zatam takaliam to ma seng sha tu chu inheritance kan ti te characters kan ti te trait kan ti te variation like kan da how hi mitam tak chuanin an shiat pol thina khi shiat chian tur shiat pol lo tur aing lo ho khi ji enge inheritance kan ti inheritance kan ti tak chu kan ti chuan inheritance su genetics term chuan heredity kan ti khani in shiatiru kan cheve kem heredity chu in chiang tiru chu enge transmission from parents to offsprings engen transmit to genes ani tiru genes in la siang tiru genes kha last class a kan zir to genes kan ti ringot khan kan DNA sequence ami zong kha genes ani satia ringotem nivek topem DNA sequence ami zong ha coding non coding an oma tiru functional an oma functional lo lai an oma tiru niem khata khan genes kan ti chuan functional unit lai tak kha genes kan ti chu ni lomi kan siang tiru Gabriel kan siang em chuan chumi genes chu parents a changin offspring sa offspring swing siang tiru an fatia khanin anrun in pass chong china chumi chu enge inheritance kan ti chu ni genetically in genetics term in heredity kan ti chu ni chuan ma se chuta genes or characters kan ti kha hi wait hey
khoi andu na ume hemi andu na no me hemi brush lai mi dai hi ni me okay hemi hi ni oh sorry boy thak don le mai helai man tak hi hemi characters kan ti hawa hi characters kan ti hawa khi in siang ti ro enge character su genetic sa chuan characters kan ti chuan ingpo nei theilom ti ro niem mishing ina hey character kan ti pa ngai inung chang ringot po kha character su ni tholom ti ro ma se nung chang po kha in tha chhong tur chuan engtinge parents to offspring tirnan nu le pa demisia te hi fa te pun an chhun thin ti ro chu po chu character chu ni tholom niem ma se chu mi po chu parents to offspring a in tha chhong thei tur chuan in enge in mam mo chu genes ina control thawangai lom ti ro niem genes ina control angai tho character genetic strong kama character kan ti shim shima chu inheritable trait shim shima hi oh nu le pa atanga kanin tha chon thei trait shim shima chu genetic sa chuan character kan ti vek okay mu thei an ni mo mu thei lo an ni mo engpo ni se character an ni vek ma se chumi bi ka chuan genetics bi ka chuan mu thei lo character kha study nom zia nei lo ni mo entirna ani chu a fing deu ani chu a fing vak lo she thiamem fing lo chu engtin nge kan study vak theyang ti vak ngai na om lo ni ti ru chu wang chuan genetic sa chuan pon lama changa mu thei ol sam arun lang chuak thin ho hi genetic sa chuan andil big thin oh entirnan ani chu anung changa moi ani chu nung changa moi lo character chu ni ma sela genetic sa changa study donin omje om hleine nilomi chu wang chuan omje nei lang chuak thei chi ho observable ho hi genetic sa chuan character tia an ngai pu kan soi chin chu ni oh ma se in sia tur chu character kan ti zong hi trait an ni vekem trait zong hi character enge danglam na he character kan ti le helai character kan ti le helai character kan ti le helai trait kan ti hi enge omzia kan ti enge adanglam na oh pon lama changa character kan ti zong a hi oh observable feature kan ti zong entirnan example a chuan hair kan lo nei ta ni ti ru hair po chu enge character ni ma se sam hi ngai tu chuan sam hi pian tira jeng hei siam chop ni lo oh pian tira sam ron chuak thin chu enge ngai tu chuan MIZO bi ka chuan oh namdang chu thu shan lo ni ta se hi ka ochial chang hi chu allergy oh a lo om lo nia oh in kai chon thei thil le khatiang kha ni lo nia MIZO bi ka chuan kan sam chu tlang Puitu in MIZO a chuan angil akir tiru chuan tlemin dum deuh hlek tiru niem sa phawa chuan lo ni ta se blonde ten oma black ho chu in siang tiru an sam ti khan chi sang alo ma khang character chi sang ho khanin i state an nei lom tiru khami i hair
curly hair ka ti chuan enge character state chi khadani tiru straight hair ka ti chuan Angelai kumin voi kharong kalna ni mo straight hair ka ti chuan character state pakhatani tiru niem khatiang character state le variation achi shang hawakha trait tia kan soi chin chu ni zia chu enge trait chu character chunga kan da lu thei ti na ni chu ni she thia mang tiru niem character kan ti chuan a huam zau deu tiru niem chuan trait kan ti ve thung chuan character ai chuan azim hlek tiru niem entirnan trait ka ti chu enge trait pakhat chu enge curly hair trait pakhatani another trait chu enge straight hair tiru niem straight hair le curly hair te chu enge character ve anni she thiam em adang lam na chu kan she thiam tiru thil dang lam vakani lo tiru kan chiang em chu chian tur chan chu nakina character kan ron ti mo trait kan ron ti mo buai lo tur shem tin zo na ron kalin character an ti mo trait an ti mo in ngai tua chian angai nia genetics a chuan haute in mistakes ya maul chuan variation kan ti ve thung hi hei chu last class a khang kan zir tu a in la siang tiru variation shim kan ti chuan dang lam na shim distinctness khani tiru in la siang tiru molecular bio a kan zir tu khain la siang tiru kan la siam variation kan ti reng chuan dang lam na organism ani mo character inkara dang lam na ni mo trait pakhat le trait dang inkara dang lam na ni mo chu variation kan ti chu ni dang lam na okay chu mi control tu chu enge gene tho niem chuan last class a DNA fingerprinting kan zirlai khan in la sia chuan kimi variation a ki DNA fingerprinting technique principle ata nan man khani kha kan la siang ang tiru in la sia em englai region tak nge kan man khai la sia em nguri englai nge kan man sai englai region nge kan man DNA fingerprinting a khan DNA leng song kan mangem ding pu yeng lai nge kan man le kha zirin ngai le kha zir na satin ngai chuan khang zong zir na kha heng zong zir na related mo genes and related things zong zir na chu enge genetics kan ti chu ni hei kan enang hei pen a ing kuta chazo kani hi ki class 12 in 0 to in la siang chu mo in la siang tiru he scientist hin la sia em Gregor Mendel hin la siang tiru hey story very interesting story ne ya ma se a story kha kan thil zirtum kha ni lem lawa mo kan thil zirtum chu enge genetics kan soi bul in tran na chu enge he pa hi ni Mendel la hi ni mo bul tum tu chu a experiment chung chang hi in chiar chu a story hi in chiar chuan Mendela experiment hi khang hunlai khanin 1900s ma khan he experiment hian omzia anei lo ni mo chan chu enge mi te khanin tu te ma khanin ki experiment a ki enge a that na le a omzia hi anman phalawani chu wang chuan Mendela po kha mi a ang mai nan ngai jok mi te khanin niem
a hetiang thil lem lu tuk te pon ti niang chu khang hun lai te kha chuan ma se 1900 chauve la khan in la siang ti ru Hugo de Vries te Shermak kan ti te in la siang ti ru in sheng I am de Vries in sheng scientist Hugo de Vries in sheng Shermak in sheng kan ti ho scientist lar chen khat ho kha an ron chua bela chung ho chuan in hemi Mendel's experiment hi an highlight ta khami an highlight atang khanin Mendel experiment that zia le adik zia hi an ron proof chawvela chumi atang chuan 1900 chawvela hian Mendel khan recognition nei chau a mu chau ni kha hemi experiment na belai tak tak hianin tu man an ngai hlut sak lawa amai ro chu a experiment hi an hanzir chian tak tak chuanin zia lo nein apoi mo em chuan enge a experiment a chuan enge azir vak in sia tiru enge azir vak chu paisam sativum in siang tiru chu enge garden pi in sia tiru kan chefe kem chuan khami a experiment a khan garden pi a khan du in ze nei lawin experiment kha thai kha aching in khatiang khana ti pop lo shem uluk takin character state ni china ka soitu khain la siang tiru character state tu na inge character state kan ti chu trait akha khami kha uluk takin aseleka engbangi garden pi khe entirnan he dai thingku tuna Mizoram mawi mo ti ke mo ti velte lo select ta seng chuan fu lo viawang enge chan kan ti chuan nge an life cycle kha thu arei lu tu kan ya dam hun chung khana lotling ngem ti kha sia ta ni lo ni ma se Mendel kha fing le ani chan chu nge paisam sativum a than khian an life cycle a toi chu thu shan ni se mo breeding te hybridization te kha engkim kha ol samani hemi plant a hian mo chumi wang chuan a experiment kha ati ol samphani mo hemi thai khera a than na chan po khani kha chuan a experiment a khan character pas kavaning character pasari the a than kha in la siang tiru character trait character satliani lawin character trait height stem height flower position color pot shape seed color seed shape in modiru niem ki athangani kha he hi in sia chena ngai a 7 distinct character state how hi chu in sia karing trait athante hi chu in siang tiru class 12 in pass puite ni via tiru chu wa chuanin in la shetura ka ngai ma se in chin chia tur chu enge which one is dominant trait which one is recessive trait sia chian tur chan chu enge nakina khan exam na khanin anzo hu na cheu khanin dwarf plant le tall plants ronti top ta se shem khoizo khange recessive khoizo khange dominant ishiat lo chuan a buai thak mai the shethiame achang chuan where yellow color is the dominant trait and green is the recessive trait tepun ronti thei tiru ma se anti reng lawang khatianga du sakhan inom reng don lo chuwang chuan seed color a hian yellow hinge green hi paisam sativum a hian khoizo hinge dominant a khoizo hinge recessive tiang kha chin chia chian tur nakina crossing kan ti huna khan in buai lo nan chuan dominant trait kan ti how high ta chuan tall axial position a axial in siang tiru terminal and axial in siang tiru pangpar hi ahmora para no ma sir deu hantia enge azara para no bok ta tiru chuan violet color hey chu flower color in sianga pot color pot in siang tiru pot in siam chana pot aum kha khami pot kha nge mizo chong chuan ara kan ti theyang chu tiru ara
hành ti khá chú đi lúc tục lâu mà sẽ bố này sẽ chuan pot shape seed color dominant trait and recessive trait chin chia chian tur in chin chia chiang em chuan enge dominant and recessive trait chu nei kina kala soi chiang don kala kan la soi fia don chuan a experiment a chuan enge ati chu Mendel chuan a experiment a chuan enge athil soi kha a eng lo ho kha in chin chia ti ru trait chau kha in chin chia ti ru a experiment a chuan Mendel chuan eng tak nge ti chu hei ka close don min ti boy mai tla in du lein material kha in en mayang Mendel khan experiment a khan enge a eng lo kan ti chuan du le ta khon te reute poinin hong se poi chong lawa a experiment a khan enge a eng lo kan ti chuan ti tak kan ti chuan tuna 7 distinct trait contrasting traits ala khawa kha ta hian peer breeding form nei tumina be ani mo for example stem height khain la siang tiru stem height da chuan enge select kha in la siam stem height da khan enge select kha dwarf and tall la select ani kha tiru name zia chu enge engtin nge dwarf le tall la kha engtin nge select thei kan ti chuan a experiment ma sabera athil tum kha enge kan ti chuan peer breeding form nei kha ni athil tum peer breeding form nei kha athil tum ani shem engtin nge peer breeding form chu engtin nge nei theyang zia chu enge peer breeding form kan ti chu enge tall kan ti chu tall ngor shem dwarf ani chu enge dwarf ngor shem round seed ani chu round seed ngor wrinkled seed nei mi ni chu wrinkled ngor she thiam em chung hau chu peer breeding form kan ti chu ni khang peer breeding form ha ko engtin nge an ron chua thei kan chuan engtin nge ron chua thei kan ti chu hemi peer tall nei tur hian a breed char ni zia chu enge thaya hmuwa piang mi enge i garden pia sang deu chi hau zong so kha a sang zela kha sang le sang a breed a chuan chumi te atanga anfa te thaya hian engtin ti kha an tha te kha tha te ani mai ti ru fa an ti ve si lo engtin soi ka shi lo mo tha aniang mo an tha te a khan tol le tol across a tol across a an tha a tol te ve ka kha a breed le a tol shem tol le tol a tha a breed khan dwarf ron omna chance po omani ti ru tuna chuan homozygous and nge kha heterozygous in che to a ti ru ma se khang hun lai kha chuan la she ve si lo wa tol a breed po khan dwarf ron chuana chance a omani khati anga ron chuak pal ho re nge kha chu apai vekang she thiame chuan enge a man tur chu tha generation tina khan tall peer breed adu chuan tall char chau kha alang she thiame chuan dwarf nei tur chuan enge tlema alaklo hlekina aron pol mo intermediate group ina aron pol po kha du lawang alia na lak chuan alia ate peer breed nei tur chuan ate ngor kha sele kang ate le te breed anga ate ron chuak anga alia nan ron chua pal chuan alian chu payang ate le te bok a breed lenga successive generation a breed nuwa khan engthil nge thleng tur chu kan ti chuan khatianga ti char a khan dwarf peer breed aron neyang she thiamem thilom zia chu kan manem chu tiang chuan adang hau character state dang zong po kha ti vekang trait chi sang hau kha kan siang ti ru thilom zia kan manem chu peer breeding form ani dan chu ni chuan second a chuan enge
Shem second a chuan peer breeding ane nuwa hian hybridization kha abeni. Oh, hybridization kan ti khani. Oh, shem engtinge hybridization kan ti chu between tall and dwarf poni theya. Oh, shem zia chu enge het la hian tall plant pakhat anei ni mo la hian thai pakhat sang deuh mai khani ya. Oh, hey garden pi lo ni ta se ani lawa mo lem viau ma se lai hian garden pi tereute oh tole dwarf a experiment a hybridization na ti dan chu enge hemi tall plant a hian dwarf plant pollen hi avadast emo shem ani chuan enge hetlai mi hi a mei chia zo kania he hi apa zok ti na ni chu shethiam tiru zia chu tall female plant le dwarf female plant kha a breed ani chu mo oh tall female plant le dwarf male plant a breed chiang em chu enge hybridization pakhat chu ni. Oh, normal hybridization lo ni ta se he hi. Oh, hey normal case ha lo ni ta se. A next step a chuan enge ati kan ti chuan dwarf female plant hi tall male plant in a breed ve thung. Adang lam na in siya em. Dang nam na kan siya em zia chu enge helama chaklama right side ta ka zia zel hi pollen tho tu ni oh meaning male an ni hey male oh helam hi female kan she thiam ti ro thil zia chu oh chumi zia chu enge hemi breeding zia hi enge we call this as reciprocal breeding kan ti chu ni oh tun hnuwa I khang hun lai kha chuanin Mendel kha chuan reciprocal word khi lamang lo mai thei ma se tu na chuan reciprocal cross kan ti chu khi ni chiang em oh reciprocal alet ling e linglet oh linglet ti tur zo kami oh hemi hi a opposite in a breed le ni chu oh chiang em a zia chu kan sia ti ru khi a hybridized dan chu ni oh a experiment style chungchang kan soi ni chu Mendel experiment style chungchang oh chiang em chuan hybridization ati zo to hnuai hian engthil nge ati kan ti chu Mendel khanin hemi a experiment na chang hianin englo nei ta ni mo englo nei ta ni result alo nei ta ni oh a result kan inang oh Mendel experiment result hi for example pakhat mangin kan inang oh thil dang tam tak han tia tuna khan experiment na khan character state pasari or trait pasari a select ka oh khang singa khan let's use tallness and dwarfness oh hey hi chan chu tun lai chu allergy hi na sel tu ka mo chu wa che ka ENT hi buai ve kan in ni vem ka shila allergy nei te chu mo shem ENT hi buai vel ve ka chu wang chuan buai thau viau Mendela experiment kha mo uluk dewa kan en chuan enge ti kan ti kha tall plant le atir bera chuan peer breed anei masa kan ti kha in chiang ti ru tuna chuan a peer breeding form kha hei hi tall plant ani oh tall plant le dwarf plant a breed ani ti ru shem peer to tall le peer dwarf a breed ani niem a breed ani so kami a breed khan a fa te or an tha te a khan oh shem
F1 generation in siang tiru F1 first filial generation omsia in sia to tiru hei chu an fa te an tha ma sabera chuan enge ron chho chu shem peer to le peer dwarf abrita shem an tha te reng a khanin tu te ma kha ate chin om ta reng lo shem thai te chi kha i garden pi te chi khan ron chuak ta reng lo mai okay shem he lai mi hi an run lang ve to lo reng enge run lang a chu tol ngor an run lang okay Mandela experiment a khan chuan hemi a eng lo hi ni ting khan eng ting tika reciprocal cross te hybridization te abe na sa kan ti khan siang ti ru chu tiang chu first filial generation a first filial generation a tha te a mu te ho kha mo tu na che hei experiment hei pakhat chau ang ka siak ta thil tam tak ati don ti kha sia tur o ama chuan tu example a pakhat chau ka siak to F1 generation a to la mu hawa kha mo a han cross a F1 le F1 hawa han cross khan enge mu kha kan ti chuan kan mu kha a mu kha kan ti chuan second generation a khan enge mu kha crossing hin ti amem in siang tiru second generation a chuan masabera next le a tiru enge mu kha a result a chuan han en wanga a thlai te kha han ina second generation a khan second generation housing a khan a tha te zong mun li a chena mun thum kha mun li a chena mun thum kha to lan ni oh jem only mun li a chena mun kha te kha dwarf ani in chiang ti ru kha omsia chu enge 3:1 ratio observe ani tiru niem inla sia tiru kimi experiment ki inla sia em kan siang tiru chuan 3:1 ratio muni hemi experiment hi a han en wanga Mandela chuanin ehe ava han mak em ve te poti ang ani chuan mo chan chu enge hei hi enge F2 generation ni F1 generation a han en wanga mo tall plant le dwarf plant abrita khan F1 a khan lian ngor an ron chuaka tiru F2 generation a ron englawa a lian an ron chuaka ma se te khan ron lang le box ya a te hi he tai parent ami kha in la siang tiru ki lai mi dai ki an ron lang ani oh chuan chumi omzia chu enge ni ta angle ti in a han ngai tu awang te po niang chu mo Mandela khan a thua khan thatzia chu han ngai tu lang mo engtin nge ngai tu na chuana chang po sia thei law chi ni aron siam chu law chi thum maron siam chu kha oh Mendel's laws of inheritance in siang tiru in la siang tiru laws of inheritance but chi thum kan nei kha law of dominance law of engtinge khaina shem han soi chin teu law of dominance law of segregation and law of independent assortment ti ni kha in la siang tiru
assortment hei chu kan la soi lawang hei chu based on two genes ani wangin hemi hi dominance and segregation hi hemi experiment atang hian arun ngai tua chuak wang thei ni chu chian tur GM based on one character, state or trait ani kha trait pakhat a study na atang chawin law of dominance law of segregation hi arun siam chuak ani ti sia tur chiang em trait pakhat chaw a study changin dominance le segregation bi ka kha arun chuak ani kha kan chiang em hei chu independent assortment ki shan paing kan la soidut GM khami a experiment atang khan enge law of dominance eng ting neron arun ngai tua chua thei kan ti chuan Mendel real ru kha chu kan shelawa mo ma se a experiment atang khan a han ngai tua chianga mo parent generation le atha te a han en khan first filial generation te second filial generation te han en khan mo Mendel chuan enge ngai tua chu parent hian tol le dwarf manga first filial generation tol char an ron langa khonge dwarf chu alang to lo tiru niem lang to lo tiru ma se kami kha dwarf kha bodai ati satlia ringot lo nia jem Mendel chuan enge ti chu enge muni factor mo parent to offspring atanga in pass hong jem parent to offspring atanga in parent atanga offspring in pass hong enge muni mo jem umani atia chu engtinge ti kha he use the word factor atini mo factor ati chiang tiru factor enge moni parent atanga offspring in pass honga atini chuan hemi hi factor ti chongkam hi mangta ni tuna hian enge kan man kha factor ti aya khian gene kan lo ti to ta ni tun lai khovela te chuan tiru shem maseni kha chuan gene khala she si lawa factor enge moni chu nge yati chu mi factor a chuan enge soi chu chumi factor a chuan pakhat zo ka hi tiru pakhat zo ka hi dominant ani ati gem dominant ani ati na chan chu enge pakhat zo effect lang thei mi lawin a height thei ni dominant zo khian okay chiangem gem pakhat zo khi a dominant zo ka ni chuan a pakhat zo khi recessive ani chaklo zo ka chak zok le chaklo zo kan ati ni chu okay niem hemi hi engtin nge asia thei kan ti chuan a fin zia kha in chiang ti ru contrasting traits a select na chan kha ni kha eng hinge a fin zia chu han ngai to ula a eng tak hinge thai te hi an tol ani chuan a eng khange tol tir tu a eng khange dwarf tir tu shetia mem khami mu chua theina tan khan contrasting characters a select a peer breeding form nei turin a be ani kha tiru shem chuan pakhat zo ka hi dominant factor a pakhat zo ka hi recessive factor a bok ati ni chu a dominant factor zo ka hian recessive hemi a dominant factor zo ka hian a recessive factor hi a hlia chin engtin nge hlia chin ti chu a hriat thei kan ti chuan nge shem F1 generation a to la breed khan F2 generation a khan dwarf an ron lang le chin ni tiru niem chu parent atanga ron lang le khani jem chumi atanga a hriat thei chu enge jem chumi atanga hriat thei chu enge hang factor dominant le recessive factor te hi a pairin an
factor kha pakhat chawin an om lo a pair in an om ati ni mo a pair zelin an oma chuan hemi a pair ami te hi hemi a pair ami te hi gamete formation a om lain tla hian gamete formation hi ka direct a in thiam awangin in thiam ti ro ki kan in thiam ve kem ban han percent teu gamete formation gamete in siam dan shelo inomem shem shevek mo i trong ring ro rem not ka she theilo i thiam lo mi nghe thiam thau chuan ti shim khan hu na hek mai lo chiang lo mo ti chuan soi top la miss ka chiang lo ti mai tur she thiam em ring de win min be ro chan chu ka ent buai vek ka ti kha ka beng hi mo hey 50% velin adik lo nia chu wa chuan min biakin in trong fia lo chong ka she tha thei lo she thiam em yes miss khatiang vela trong kha nga ya shem gamete formation hey remnuat thil har sa lo kha hey nge gamete chuan gamete formation during gamete formation chuan mendelan engtinge ti gamete te hi enge ti ka heng ani chuan tuna chuan we use the word allelomorphs in siang tiru allele in sia tiru kan sia em enge allele chu alternative trait zela kha in siang tiru kan sia em ma sen sia tur chu allele kan ti ho reng a hi character state alternative trait allele kan ti ho a hi diploid organism ani chuan a ol samani in siang tiru diploid in la siang tiru hetiang a chuan ol sam entirnan for example tuna po mendela khana select khan f1 generation a to la nei khan hetiang te hi aron chuak ti kha aru kin ke ni chuan tuna kan she to ni tiru ma se a experiment ani han ngai to la a experiment lai kha chuan hetiang ril ru hi la pu don lawa ma se allele kan ti ho reng hi nge hei run lang le chin allele kan ti ho reng sensitive mama allele kan ti ho reng a chu hemi alternative trait of a gene kan ti ho khani mo entirnan tallness dwarfness or contrasting trait kan ti theyang chu she thiamem a in contrast a in opposite reng kha allelomorph kan ti khani kha hemi allele hi mendela kha chuan allele chungchang po la shelawa gene chungchang po la shelawa enge soi thei chu factor an oma khami factor ate kha a pair zelin an om atini for example hi apa zo kin ron thu pollen zo kin ron tho ta se hi female flower zo kin ron tho ta se okay anu le pa changkhan f1 gamete formation a chang hemi gamete hi hemi lama chang hian hei po hi ron chuak theya hei po hi ron chuak thei emo helama hei emo hi ron chuak theya or hei po hi ron chuak thei lom hei henge gamete formation kan ti chun hi tiro niem gamete hi male plant hian hemi a chang hian pakhat zo ka tho ang female plant hian hei emo hi tho ang tiro niem chuan hemi a tho hian an ron tho a zir hian an fa te kha f1 generation a ron chuak f2 generation a ron chuak tur kha hei f1 plant a breed kan ti kha f2 a ron chuak tur chu enge hemi zok ve hi an in ton fu chuan hei in sia mang chu nilomi hei le hei zok hi lo in tong fu ta se hei hi in sia mang chu hei le hei ron in tong fu ta se hei in sia mang chu nilomi hei le hei ni chuan niem chuan hemi gamete formation a om hian heng contrasting characters ate hi a pairin an oma gamete formation a hian anin separate a
tiru anin separate ani an tla sang ve ve he an tlak shan hi niem an tla sanga chuan zygote an ron siam le in an ron dun le ni an ron dun le lom ati ni chu Mendel chuan a experiment na tangin chu enge kan ti chuan tuna law of dominance and law of segregation khani enge law of dominance ati taka chu one factor is dominant over the other factor ati khani law of dominance ina soi chu factor pakhat jok chuan factor pakhat jok a dominant jok chuan a recessive jok a chaklo jok a chu a effect a chu a high tati ni kha niem chu enge law of dominance ati chu ni enge recessive kan ti chu recessive ati chu enge hem chu mi recessive a chu only in homozygous condition a chawan in express ati chiangem homozygous condition enge homozygous kan ti chu enge heterozygous homozygous enge recessive chuan recessive vek a allele pui a recessive allele pui huna chau a in express thei tiru niem ma se dominant factor kha chuan dominant vek a omemo recessive a omemo a buailo a in express thau niem khami engtik lai po in express thau a kha enge dominant trait dominant factor Mendel na ti chu ni okay ma se recessive jok chu enge dominant ne nan an dun chuan a in express ngai lo engti khuna nge in express only when dominant it is in homozygous condition chu enge ama an pui chaw omin recessive ama an pui ve a chaw ina in express thei chu te chu enge recessive ati chu ni okay kan chiang tiru kan chiang em homozygous condition kan ti chu enge homozygous in chiang tiru homo same in chiang tiru hei enge gamete ani hei po gamete zygous kan ti chu enge zygote an ron siam chia khan tiru hemi gamete ina zygote an ron siam khan in angina an ron siam khan homozygote in chia tiru zygote in ang an ron siam alom okay homozygous condition an ron siam okay gamete in angle in angin homozygous condition an ron siam alom okay mase gamete in anglo an ron kaldun khan heile hei ron kaldun ta se for example in muthayem boy thang mai heile hei an ron kaldun ta se small t and capital T ron kalta se homo thei to nang tiru hetero in chiang tiru different in chiang tiru ashan an ron siam to lom heterozygous condition an ron siam ang tiru niem kan chiang em chu enge law of dominance in nge soi chu dominant trait reng chu homozygous condition ani mo heterozygous condition ani mo anin express shim okay ma se heterozygous recessive gene achu recessive trait achu it is expressed only in heterozygous homozygous condition ati ni ka kan chiang em kha kan chiang tiru a trope mai plan kan ti thalokang khoi select na all khunge delete na no mi khunge delete okay in ban trang kai takem chuan law of dominance kan chiang tiru law of dominance su chu ni thil dang vakani lo law of dominance ina soi chu ni
มาเซlaw นี่จริงค่ะนี่ไงกติค่ะ law of segregation นี่ไงสวยค่ะ law of segregation นี่ไงสวยค่ะ gamete เตฮี sorry factor เตฮี gamete formation นะline anin separate ติรู้เอ็งพวกที่อินตรงเสละรอนสวกตัวจุยหนังเวกให้เวกหินรอนเสียมโดนติรู้เนียมให้จูให้ฮี male เหล่านี้ตาเสให้ female เหล่านี้ตาเสโอ้ส่วน F1 generation อ่ะจะให้ฮีรอนสวกเวกโดนติรู้เนียมส่วน F เอ็งไงสวย law of segregation gamete เตฮี gamete formation นะมินให้ฮีgamete formation ฉันช่วยไง diploid organism เร่งอ่ะส่วน gamete อันนี้เสียมิน haploid อันนี้ reduce ค่ะมิชิงเตปกันนี่ค่ะที่รู้ส่วน fertilization นะนัว zygote อันนั้นเสียมิน diploid condition อันนั้นเสียมเดเจ้านี่ค่ะกันเสียงที่รู้ค่ะส่วนเอ็งติงเงติ gamete formation นะมินอันนี้ separate ส่วน fertilization นะมินอันนี้ unite เลยทีนี้โม zygote formation นะมินอันนี้ unite เลยทีนี้โม law of segregation จู่เอ็งติงเงอาจารย์นะฉันกันที่จะให้มี F1 เลย F1 ไอ้หนังเสียขโมเช่น F1 นะมีปาเลย F1 นะไม่เสียค่ะเรา cross ตาเสข้าตา result ตาจังคันเอ็งอันนี้ค่ะกันที่ส่วนเอ็งนี่ค่ะกันที่ส่วนก็ว่าหันจะมวยเราเอ็งนี่ค่ะกันที่ส่วนเช่นปฐุมค่ะตัวลันนี่except this one นั่นนี่ค่ะเช่นเฮลัยตัวดัวฟารุนลันจังเฮียนเฮมีดัวฟารุนลันเลจังเฮียนเช่น F1 generation อันท่าเดียกัน parent อันอุมาเช่นเฮลัยมี parent generation อะไรเงี้ยเช่นฟ้าอันในตัวอันฟ้าที่ส่งค่ะตัวเลน dwarf blend อะไรเงี้ยตัวเฟกันรุนละค่ะเช่นหันไงตัวเสียงอุลา dwarf เลตัว blend hybrid ตัวเฟกรุนลังนาเช่นส่วนตัวเลตัวค่ะ hybrid dwarf รุนในเลโนลอยบกเสียตายเฮียนมัวรุนลังเลลอยบกเสียอาจารย์ค่ะส่วน confusing เดี๋ยวมันยาที่รู้มาเสขมีอาจังคันเองสวยจู gamete formation unsegregate ส่วนเองoffspring formation มินอันรุน come together เลยที่นี่จูจูเอง law of segregation จูนี่กันเสียงที่รู้เช่นอันนี้ separate ขมีอันนี้ separate มาเส law of segregation ค่ะริงดค่ะนี่เรานี่โมเช่นอันนี้ separate คันอันนี้ separate สัตว์เลี้ยเราเช่น dominant factor คันเองติดไล่มาอิน recessive factor มาฟังคัน dominance เราวันนี้เกลียดชีนะdominance น่ะค่ะdominant น่ะค่ะเราไงเราเช่นเสียงเอ็มจะช่วยไงไล่เฮียน tallness เฮียนdwarf เนี่ยนะอันดูนะวังงดเฮียนโตแล้วนี่นะคะบ่จวงเราที่รู้สุดยังเจียจวน recessive โซกับพวก dwarf พวกกันเอ็นจวนให้มี dwarf blend พวกกัน dwarfness พวกเฮียนโตเนี่ยนะอันดูไล่เร่งพวกเฮียน dwarfness อันนี้นะคะบ่จวงเราโอเคเช่นจู่dwarf เล dwarf อันนี้ตนเลเจียเฮียนอันนี้นักเชียงตะกินรุนลังเลเท่าเสียช่วยไงลายเห็นอันนี้ mix เร่งเราอันนี้นะคะอันดูนะวังไม่หันอันกัลดูนะวังค่ะอันนี้ mix เร่งเราอัน character ค่ะอินทินันตัวนี้นั่นเลย dwarf นี้นั่นเต็มค่ะอันดูนะวังเร่งหมดค่ะอันนี้โจปุลเร่งเราตัวจูตัวลิน
shan hlakina oma dwarfness po a shan hlakina okay kha law of segregation ina soi chu ni chiangem anin separate anron come together le ma se khami kha anin separate wangringot khan mixing of traits lo anni na pangai dominance in a dominant trait in a dominant na a king pangai ring na kingang recessive in a recessive na pangai ring in a kingang okay chiangem law of dominance and law of segregation that is based on inheritance of one gene okay one gene pair ani kha gene pakhat zela kan chiang ti ru chuan ma se hemi azara in chia tur chu enge ka soi tu chu ta hian ani test cross le back cross chung chang kha ta hian ka soi nga lang in che tuang ti ru test cross kan ti reng a chuan enge test kan ti reng a chuan lokso test cross le back cross tam lamna ka soi don shukarau lu tu ka test cross le back cross kan soi don one is test the other is kuyang back ka siang lai han back shem test cross le back cross dang lam na test cross a chuan enge omzia kan ti chuan test cross reng a chuan enge moni character lo nei ta ni mo shem enge moni character state kan ti chu enge trait kan ti kha trait pakhat I lo nei ta ni shem lai hian for example he lai hian tall plant I lo nei ta ni he kan hmang lak lo boka kan hmang je lang lai hian tall plant I lo nei ta ni mo shem in siang ti ru genotype and phenotype dang lam na in siang ti ru kan sia inche tura ka nga mo hey enge omzia chu enge genotype and phenotype enge dang lamna phenotype chu pon lama ron lan dan khani for example tu na hian thai reng tall dwarf mishing lo ni ta se sam lo ni ta se curly black straight hair curly hair blonde hair chu enge phenotype ani tiru niem Sumi control tu chu enge genotype kan ti ni tiru genotype chu enge gene tu na mi hemi allelic pair ina a control khani in genotype chu enge hemi hi ni mai in genotype shil tu chu enge in allele te khan ni mai tiru niem mitin in mu thei chun ni lo tiru ma se in sia tu chu enge test cross and back cross eng ti khu na ngen man chin kan ti chuan lai hian character state pakhat or trait pakhat tall ti lo nei ta ni tiru tall plant ti lo nei ta for example p a khan garden p khai lo breed ve ta tall plant pakhat ti lo nei ta ni mo hemi I tall plant pakhat a hi enge a phenotype chu sia lom a phenotype chu enge tall ani tiru a phenotype chu sia ma se a genotype she lo ni unknown genotype shem hetlai ito la hi a genotype shelo shem genotype ishelei nem a genotype shem hetlai ka plant hi to la ni wangin a genotype chu hei ni ka tingot theim ani lo kha chan chu enge tol hi hemi p plant atan ringot po hian homozygous condition ina theilom niem tin chumi ba ka chuan heterozygous condition po na theilom nilomi niem chu wang chuan phenotype ine ya phenotype chu tol ani
mase a genotype engzok nge niang mo hemi homozygous dominant hi nge niang a heterozygous condition hi niang ishe hlei nem okay khatiang huna khan engthil ngen ti chin kan ti chu test cross mangin phenotype ishia mase genotype ishe si lawa ta chu test cross mangin ien thei dom chiang em test cross mangin ta chuan ingen ti chin hemi unknown genotype hi recessive genotype ne ni cross ang recessive nen recessive chu nge chi khat chi kan ni homozygous recessive hei nen hi ani cross char charang okay chiang em chu nge test cross ani test cross reng a chuan recessive in kan cross ang chiang em unknown genotype le hei hi gem mase unknown genotype chu khoizo nge ka manang gem hei nen hiani cross theya hei nen po hiani cross theilo ta chuan ani na chu ta hian ron lang don no okay chiang em chu enge test cross kan ti chu ni chiang em mase back cross kan ti ve thung hi back cross kan ti ve thung hi back cross kan ti a chuan nge kan ti chuan hei hi ni mai lai hian F1 generation in la muang ti ru khoi englo ho kha cho color ho kha khoi nge nom kha khonge nom rong ho kha okay headline F1 generation how ni nong F1 generation how hin muem lai hin muem hein la mu ti ru eng mo thim F1 generation hin mu ti ru nok to ko panya ma se mu thiam tu hein la mu ti ru F1 generation a khan hemi hi kan nei ni kha hemi le hemi chang hian hei kan mu ti ru niem kimi akhi back cross a chuan ingen ti thin F1 generation a ithil nei a hi a parent shem parent ne na I crossin back cross kan ti okay a parent anu zo ka ni mo a pa zo ke mo a eng zok nen po cross la chu back cross ani how ti ro back cross a minga chang khan shiat vek nung zong ini cross ani mai chiang em mase test cross reng a chuan adang lamna chu enge homozygous recessive kan mangani kha kan chiang em chu kan chiang ti ru law of dominance law of segregation chiang em kan she chiang em buaina nei kan omem nun kim kan chiang em khoi post na ka o che mani voini a hian mo ngai tha ka sheo mem a chiat lo po hian ngai tha ka sheo to sia tiru a chiat phei chuan Punnett square in on please Punnett square in siang tiru kan siya em aman na in siang tiru Punnett square kan siya vekem tu na mi crossing kan tiang si kan siang tiru kami eng naunan kan Punnett square kan mang china mase tu na mi kan mang ha kha chuan trait khat chawani kha chuan one character trait anga kha chuan Punnett square kha angai kher lo ni tu na mi ka tiang kha na indon
te khan kan ti mai the ani crossing kha tiru ma se character ka entir nan inheritance of more than one gene arun ni khan tuna mi ityang khan tuna kan cross ang khan kan ti chuan a buai thak to do ni she thiam em chu wang chuan I khatiang ai khan Punet square kan mang khan thil khala ul sam to do na chumi awang chuan RC Punet khan checkered board kha arun siam chuaka chumi a chuan more than one gene reng a chu khami mang khan kan cross chain ani in sia tur chenge Punet square a khanin a phei lampang kha ina siang tiru horizontal kha ani na dik taka chuan nakina statement ate po anzot mai thei cheunia gem horizontal reng hi male zona male lampang hi horizontal a ina siang tiru anda pheya female reng kha vertical anda chin mase mitam takhian an follow lo chinia kha gem hey statement ati khan anron zo thei cheunia test cross and back cross chiang tiru chuan law of dominance in chetoa law of segregation in chetoa chuan hei kan enang law of independent assortment inheritance of two genes in chetiru law of independent assortment is based on inheritance of two genes law of dominance and law of segregation is based on inheritance of one gene hei hi tilan ka du na chan chu enge kan ti chuan hei abo hemisia chung hi rei do ne ma chu wang chuan hei kan enang input hem can you see from the back side rem lo te khan input hem mu thei mo hei ai han zoom them hei ai han zoom input hem afia lo pha em zoom khan in huem kiki two genes alo ni ve thung khan mo ni ching kha chuan one gene kan mangani tiru niem trait pakhat chau tall and alternative trait alternative allele alternative gene one allele pair one gene pair chau kan mangani kha niem kan siang tiru tallness chuan the other or contrasting trait is dwarfness one gene pair ani tiru allele pakhat tiru niem mase tu na chuan gene chi ni ani to do na inheritance of two genes ta chuan enge an man chu kan ti chuan ta hian mo round yellow seed in a ni tiru round yellow seed in a ya chuan wrinkled green in a tiru niem kiki engwangin nge hlama hian r lian ka mana engwangin nge hlama hian r te ka man in sia tiru enge chan r lian reng chu aliana kan zia reng chu enge eng trait choi na nge dominant trait ani tiru ate reng chu small letter reng chu recessive trait ani tiru chuan Mendela character choose khan recessive and dominant trait khain la siang tiru khami kan ena khan enge kha khami khan dominant and recessive khain la siang tiru ta khan ingting nge kan ti kha wrinkle te tiru wrinkle te green kan ti te chu recessive trait ani kha chu wang chuan small letter kan mangang chu tiru niem chuan round yellow le wrinkled green seeds across okay chuan sumi F1 generation chuan ahan en chu anzavain hey r hi enge roundness akengani tiru y here y lian hian enge ken kha yellow kengani tiru r lian le y lian chung chuan enge dominant ani wangin round yellow seeds in char don okay chiangem chuan
F1 generation han ina an zava in round yellow seeds an chuak anei niệm chuan second generation second generation obtain na atan enge man kan ti chuan ni china mi ang thau khan round yellow seeds nei how male and female hay po hi hemi punet square diglaw na in muem ni ching khan ing tinge ka ti kha horizontal la hian enge om tur ka ti kha gm helama hian vertical female mitam tak hian an zoom kher lawa ma se dan dik taka chuan male female zia tur nia mo hay chu kasiam ani lo nia internet kong kamami karuk khatiang bel mai khania a zawaya siam chop chuan huna he ro lu tuka computer thiam vak lo phe chuan mo round yellow seed nei pollen le round yellow flower mo ovary nei female gamete across chuan a result chuan enge mu kan ti chuan a result enge a mu kan ti chuan hemi hi mu do ni hei hi in muem hei hi muang shem uluk dewa in en chuan khami punet square kha in en chuan khami punet square kha in en chuan gametes kha chikwa ron chuak theyang nine types of genotype ron chuak theyang genotype nei tur song chu enge shem hei genotype chi sang nei tur kha ni hei ngai to uluk ngai nia chan chu hei hi statement emo te ron zo cheu seng khitiang haute in shiat renga khan a shiat lo theini mo i shia emo i ti akhan i lo zir kan dai theinia chu wang chuan ngai to uluk tur hei chu a hau emai ti lo tur shem 16 chan chu enge 14 hei looks moro ka thil tumber chu hei hi ti tet ka tuma ati tet thei to lo mi okay eng po ni se hemi hi mo 16 gametes anei hawa khan mo aron chua thein chan kain siang tiru gametes zon dan kain siam ani le for example R hey nge okay kathil lui kharon langi mo okay hey hi tlem gametes zon dan kain thiamem 1 gene 2 gene pair 1 gene pair kha chui buaina om lo ta ashan veve na ron chuang mai don ta tiru mase 2 gene pair ron ni ta se gamete engti ron chuak tur kha engti nge sha theyang engti nge kan sha theyang for example R R Y Y kan lo nei ta tiru ki nge homozygous pamak ngai homozygous dominant gene ani ki in chia tiru name chuan homozygous recessive gene ani tiru mendela kha chuan atira chuan pair breeding form kha angaina kan ti kha chu wang chuan round yellow ahman chuan klema kir chepina aron pol hlek po round yellow lama hian amang don lo shethiamem chuan wrinkle green ahman na chuan round hlek po amang don lo pair form nei tu khan a breed chia ni tiru successive generation ka round yellow chuan an thale te round yellow
an mani round yellow ti le char charang she thia mem chuan pair form an nei ni chuan hemi hi gamete zon da kha adanga po in apply thei vek hemi hi o ni china mi ang kha ni shem hemi atang hian gamete ron chuak tur hi engtinge Punnett square akhan shem lai han Punnett square kai nei ta a pheila ma hian enge ka zianga shem hela ma hian enge ka zianga hela ma hian enge ka ziang inchatiru gamete cha tur rakha engtinge in zonang kan ti chuan tuna cross in ti thin dan pa nga yang thau khan o ta hian hemi r chang hian aron chuakang tiru y chang hian ron chuakang hemi chang hian hei ron chuakang hemi chang hian hei ron chuakang in mu tiru khi chu buai va ka ngai lo ta khi chuan mi pa in hei char hi a tho do na meichia in hei char hi tho do na chan chu homozygous condition ani wangin tiru ka soyom jeng sia em ma se heterozygous condition ani ve thung chia khan heterozygous condition ani ve thung chia khan in buai pal thei ni mo for example r y te lo ni ta se le mak deu lo cross zone ta la mo r y te hi lo cross ta la a khoi ber hinge gamete ron chuakang hemi a chang hian helama chang hian enge gamete engzat nge ron hei mi pa hian gamete engzat nge tho theya helam meichia hian engzat nge gamete a tho thei zo nan ron zo thei cheulom zo nan zo thei cheulom shithia mem gamete chi sang engzat nge chuak thei shithia mem possible combination zygote ron insiam thei engzat nge possible combination engzat nge tepo anron ti thei cheulom ta choi engting ei zonang kan ti chuan gm olsam taka zon dan chu enge helam ngai tua ma salawin helam r le he hi izong ma sapotang shithia mem hemi le hemi hi itile ang hei le hei hi kan ti liang hei le hei kan ti liang mi pa ina gamete chi sang a tho thei chu helama chuan okay chi khat chi ni chia gamete a tho thei helama chang hian shethia mem ka soyom chen sha tiru chuan meichia hian gamete chi sang engzang nge tho thei ve thungang hei le hei in ti ma sa ang o hei le hei in ti le ang hei le r te le y lian r te le y te shem gamete chi sang engzan nge pakhat pahni pathum pali okay chiangem possible combination chuin che thiam tiru oh chuan Punnett square a khan lo dalu thon taula engtin ngei dalu theyang hei hi shem mi pa hau zong hi shem mi pa gamete hau zong hi a pheya irem pheyanga meichia hi a chuka irem thamayang okay chiangem heta chuan hemi hi gamete in ang y le y homozygous ani wangin hei gamete in ang chi thum voi thuma chua hin chiang tiru Punnett square angai man thau tur o ta hian kan chiangem Punnett square kan da lu khan shithiamem mase zona anzo chewa gamete chi sang engzan nge mailina tho kan ti chuan a gamete chi sang angzo chuan pakhat pahni chawani kha o kan shithiam tiru thil soyom jen shem in shem man lawino mem Zirlaite kan thil soyom jen shem Punnett square man dan ni chu o chu kan chiang tiru 3 genes ani point 2 nami kan ti ang chia hian in apply ang o shethiamem 3 genes mase chu aya shortcut chu oma nakina kala silang cheu o class in kal that chuan gem gamete entirnan gene 100 gene pair lo nei ta cheu se lo excuse me tuna chuan
two gene pair so ni two gene pair kan lo nei ta tiru gene pakhat pani pair kan lo nei ta tiru nem three gene pair po punet square pon la buai thak lo mai the ma se 100 gene pair I lo nei ta run di ta se punet square man kha pe to lo tuing e siak pe yang khang square 100 ling tur kha she thia me 100 chu enge 10,000 vel mi 10,000 tiru vel square chu tuing e siak pe yang she thia me chu wang chuan gamit zone all samdan kha le zel ani khatianga pukhan mase class in kal that chawin ka silang cheu okay chuanin enge tuna ka soitum kha soitum tak chu hei hi khami gamit tuna mi gamit aron chua chang khan khami gamit ron chua ka chang khan muang tiru in muem tuna punet square anwai kan en khain la siang tiru khami kha kan en chuan phenotypic ratio hi 9:3:3:1 kan nei ni in la siang tiru eng bangi nge 60 na ron chu anwai khan 60 na omzel na chanin siang tiru kan sia em mi pa in 4 gametes mei chia in 4 gametes tiru possible combination engsan nge 4 into 4 sia tiru 16 possible combination sa omani tiru niem kha punet square mang kan en khan 16 zong a khan round yellow 9 na oma round green 3 patuma wrinkled yellow 3 wrinkled green pakhat kan nei ni tiru ma se uluk devai en chuan mo round yellow kan ti ve ringota round yellow pokhi shem round yellow omna hi hanen sin te o hey round yellow pakhat in mu tiru homozygous khuinge round yellow daing hey round yellow taipoyan hybrid or heterozygous kan ti ki omngal ki in mu tiru niem chuan round yellow dang enge khunge round yellow dang round yellow ai nang le mi alo in mu tiru round yellow phenotype chu an phenotype pa chuan enge pon laman lan dana chuan enge round yellow vekin an lang khi zong khi in mu tiru niem chu tiangin na dang po o round yellow kan ti ve ringota ma se genotype chu engzan nge genotypic ratio chu enge 9 different types of genotype pa khi in muang tiru uluk dewai nen chuan different types of genotype sa ta chu 9 types ani ki o 9 different types ani king how kin en chuan o hei hi kan en chuan o kan til te lo kang in mu them ti khan lan kim deu theinan o hei hi in mu chuan in en chuan yellow omna piang hin en chuan seed color a hian yellow omna piang hi ka en chuan o yellow engsan ye round yellow ami pakhat 9 tiru chuan yellow omna dang wrinkled yellow pathum 12 yellow seed color nei zong a khi som pani an ni tiru niem chuan green seed color nei zong a hi round green ami pathum plus wrinkled green ami pakhat kalak chuan 4 an ni tiru hemi ratio hi kan ngai tua chuan mo Mendel ratio kha 3:1 ratio kha ala ron chuak thau in mu tiru niem aum zia chuin sia tiru chu tiang chia chuan seed shape po chu enge hemi hian enge soi om zia chu ni chi na kan soi ta kha principle of enge kan ti kha segregation law of segregation kan ti khaina siang tiru gamete anin separata untrade dang lam mi alawin
round point around na a hlo chuang lawa wrinkled point a hlo chuang lawa green point a hlo chuang lawa yellow point a hlo chuang lawa anin separate anron come together le oh chuan anron come together le khan headline mi te hin muang ti ru r te le r te y lian y te in muang ti ru shem anni nan hlo chuang mi an genotype pakha chu ani na kha hlo chuang lo ni niem ma se hei hi nge nyang a phenotype nge nyang helai mi hi a genotype a chuan helai mi hi small r le small r chu nge wrinkled anyang chu tiru y lian le y te a hian a genotype chu nge nyang a phenotype chu nge nyang yellow nyang chu yellow wrinkled ani tiru niem anni na khan hlo chuang lo re ngani hemi hi enge asoi kan ti chuan enge kha law of independent assortment of genes in asoi chu enge shem hemi result atang hian kan en chuan mo two gene pair ni ma sela a pair in ma sela allelic pair baka khan a gene akha a pair in ma sela 50% male in 50% gene hemi gene pair a hian asoyom sia chumo hemi gene pair a hian male hian hemi atang hian hemi a thona chance hi 50% ani heipo 50 heipo 50 heipo chuan sia chuenge 50-50 katina chan chuenge hemi zo ke mo y zo ke mo ada chuana chance arun da chuana chance kha 50 ani tin gamete palia khan an zawaya anron chua na chance hi hemi emo r lian y lian emo r te y lian emo small homozygous recessive ani mo king zong anron chua na chance ki anron chua na chance ki a chance kha shem mun li a chena mun khat vekani 1/4 vekani ki in muang ti ru tu ma khian entirnan hei hian chua na chance ka nei sang bik hetlai mi hian chua na chance ka nei niam bik ti an chuang lo chiang em an chance in ang chia okay chuan hemi nena uninfertilized hemi infertilized hemi infertilized na chance po ki 50% thawani tu ma khian chance an nei sang bikin tu ma khian an nei niam bik chuang lo shethiam em ka soyom ziang shatiru chu nge law of independent assortment of genes ina soi chu ni anin separate anga anon come together liang chuan anin separate anon come together le khanin tu ma khan nge du sak bi kin anom lawa tu ma kha nge thei bi kin anom chuang lawa equal in pruklang vekin anom ti na ni chu okay chu asoi chu ni anin kop khan engma anni na kha an hlo chuang lo anni na ngai reng ati na ni chu okay kha law of independent assortment of genes based on inheritance of two genes ani zona omem chiang na omem zo du kan nem philip khalai kha ka she chiang no ti no mem kan chiang vek mo ma se in chia tur chu nge tu na khan law of dominance te law of segregation te law of independent assortment of genes te kan zira in chia tur chu nge law of dominance kha na siang tiru dominant gene hides the effect of the recessive gene kan ti khai na siang tiru achak zokin achak lo zo kha dominate ani kan ti khain shem in siang tiru khatiang kha universally in kan accept hei lo shem law of dominance khan han study a thil chiang lo kha lo omni 4 o'clock plan te in siang tiru
inin bulvela chuan in muchi nanga mo pangpar chen khatte po hi kan en chuanin law of dominance dik mia lo na pangpar an tam nu tu kani mo chuwang chuan universally in law of independent assortment of genes te hi chu kan ning lo the kan accept the ma se incomplete dominance hi chu law of independent law of dominance hi chu universally in applicable lawa chuwang chuan chumi awang tak chuan deviation from Mendel's law law of dominance, law of segregation, law of independent assortment khati ang zom velo khan omani deviation kha omani mo shem law Mendel law anga gene move ve ngai lo hau khan oma king hau ki next class akan enang shem ka o chiat mapangin ta khang kan du to kang voina tan chuan